Awle. Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Lalhrangvunga fapa Dohranga Bungza leh pahnihna ziaktu Sangtea Renthlei Zing Vatianah leilung a lang tan ruai tawh tihah Dohranga te chu tho chhuakin hma lam panin an kal zui leh ta a. Laisiaka leh Zadura erawh kha chu hlauhlawpa tlanchhia Himdama khua chuan kai ngei tum an ni bawk a. Zan lamah pawh chawl hauh lova kal zar zar an ni bawk nen. Dohranga te ho nen an inkar pawh chu a thui ang reng viau tawh mai. Heti mek lai hian Chawngpui khaw lamah thung chuan zing ni chhuah hma deuh khan Thangpui leh Ralmana te chuan khaw chhung dai lut ve chiin Thangpui an in lama a chuan kaipui hnuah Ralmana chu lal in lam panin a let zui leh nghal a. Thil awm dan leh chinchang lal inah thlenin Dohranga thuchah Lalhrangvunga hnena a han thlen chuan Lalhrangvunga chu a han ngawi vang vang a. Chutah, Dohranga chuan Chawngpui valten min rawn zui rawh se a ti a maw? a han ti a. Ralmana chuan, Aw Lalpa, anni pathum erawh chuan khang Thangpui lo mantute kha an chhui zui mek thung a ni, ti a lo chhangin Lalhrangvunga chuan, Aw le, chuti a nih zawngin kan Dohranga chuan tum dang a nei a nih chu. Eng pawh ni se Chawngpui valte chu tlangau pa in han khawm se la, thu leh hla ka lo hlan chhawng ange. Nang zawng, in in lamah lo zuk chawl hahdam rawh khai, a han tih takah chuan Ralmana pawh chu an in lam panin a chhuak zui ve leh ta a. Ralmanan an ina chuan kai atanga rei lo te ah tlangau rawlin Chawngpui khua chu rawn khawk raih raihin tlangval zawng zawng Lalmuala chuan kai nghal tur a ni tia tlangau pa aw a rawn chhuah rualin Chawngpui tlangval te chu Lalmual lam panin an rawn tlan khawm nghal zung zung a. An hun tawn mek leh thil thleng mekin a zir bawk a. Tumah vuai cha bik awm lovin Hun rei lo te chhungin Lalmualah chuan an chuangkai kim nghal deuh thuap mai. Lalmuala lal thu leh hla an dawn sawn hnuah tlangval ho chu hmanhmawh fea in lama tlan dar leh sung sungin mahni inthevan chuankai hnuah an insiam nghal sawk sawk a. Zanriah chawfai pawh thahnem tawk tak a hlawmin Tukthuan ei hmain Chalchhuan khaw lam pan turin an inpeih fel der tawh hlawm a ni. Tukthuan ei khamah kawtchhuah lungdawh lam pan leh nghal zung zungin lungdawh an chuan kai kim hnu chuan Val upa lai ruma hovin Chalchhuan khaw lam panin an che chhuak zui ve leh ta a. Heti lai hian Dohranga te ho pawh hma lam pana kal zelin Chawngpui val ten khua an rawn chhuahsan meuh chuan anni chu Chalchhuan khaw lam hawiin thui fe an kal tawh a. An hnuchhui lai chu bih leh zauh zauh thinin Dohranga chuan kan mi um mek te hi zanah pawh chawl hauh lovin an kal a nih hi. An hnu hi daiin a chhilh hman tlat mai a. An hmanhmawh viau a ni ngei ang, a han ti zawi sap a. Lea mihring hnu hma lang chu han en mai pawhin ngaw dai farin a chhilh hman tlat zel mai a. Chu chuan Dohranga thusawi chu a dik a ni tih a nem nghet chiah mai bawk a ni. A enga pawh chu lo ni se, an khawthleng rawk pawh a um tum tho an ni bawk a. Thathlah chuang hauh lovin hma lam an pan ve zel a. Ni in a van laizawl a thlen meuh chuan an kal thui vang vang viau tawh mai. Ni hnih nileng thaka an kal hnuah pawh Dohranga te ho chuan an mi um mek te thawm riva awm tak ngial pawh an la hre phak chuang der lo. A ni thumna nilenga an kal leh tak hnu chuan Dohranga chuan, E khai, kan hma lamah sawn khua a lang tawh e. Kan mi umte chuan khaw chhung an lut tawh ngei ang, a han tih chuan Thangliana chuan, A pawi chai hleinem. Khua an lut tawh a nih leh kan hnuk chhuak anga a ni mai lo, a lo ti bul nghut a. Chalchhuan khaw lam pana an chhuah hnuah khan. Thangliana chu a tawng tam lo khawp mai a. A farnu Thangpui chunga thil thleng chungchangah pawh eng ngaihdan chiah nge a neih tih hriatthiam har khawpin a ngawi ngal reng mai kha a ni a. Mahse chutianga a rawn tawng chhuah takah chuan a rilru suk thlek pawh a chiang ta viau ve. A farnu Thangpui chunga khatiang thil thlen tirtute lakah khan a zawl dawh zawngin a rilru a pu hauh lo tih a chiang ta viau mai. Dohranga chuan a lu han bu nghatin, Ni mai e, keini khua hi engtik lai mah mi khaw laka hnawksak zawng leh a pawi khawih zawnga khawsa ngai lo kan ni a. Kan khaw huang rawn dai a, kan pawi sawi hmasatute lakah lo chuan engtik lai mahin hriam pawh kan lek ngai lo. Hengte vang hian a tu tute emaw hi chuan min zuamin min kal pah mai mai ngam ta zel niin ka hria. Chuvang chuan tun tum chu Chawngpui khawpawi khawih zawng leh kan mi leh sa te kal pah mai mai hi a pawi a ni tih kan lantir a hun ve ta in ka hria e, a han ti chang deuh fak a. Hleithanga pawhin a lu lo bu ve nghatin, Kei pawh ka chhungpui nu ni mai tur min man sak ve ngat se chuan an khua ka hal lo va tak a, tiin a han nui suk a. Dohranga pawh chu lo kiai ve sukin engmah phei zawng a sawi zui lem lo thung. Chawngpui valte pawh hma lam pan a rawn kal ve zelin an inkar a zau deuh na a, hma erawh an rawn sawn chak viau mai. Dohranga te ho pawh hma lam pan a kal zelin Chawngpui leh Chalchhuan khaw inkar hi ninga kal vel zen zawn a hla chu a ni na a, an hma a kal te um a, tha thlah mang lova kal zar zar an nih avangin nili zen zawnah chuan Chalchhuan khua chu an chuangkai hman ngei dawn niin a lang e. Hetianga Dohranga ten Chalchhuan khua an tin zawn mek lai hian Laisiaka leh Zadura chuan Chalchhuan khawdai chuangkai tawhin thi tha meuh chua chhun leh zan pawh chawl lova kal an nih avangin an chau hle a ni tih lungdawh an rawn chuangkai hmel atang chuan a chiang reng mai. Hmel pawr fap leh mitmeng vai deuh ruai chunga khaw lam rawn panin khaw chhung an rawn dai lut pawh chu an chau a ni tih hriat takin an kal pai nak nak mai. Chuti chung chuan lal in lam rawn tin zawnin lal inah an chuang kai zui ta a. Chutia a pasal tha te pahnih pawr fep fawp leh hmel phelh phanga lal ina an rawn chuang kai chu Lalngur vela chuan lo en hain, E hiau le, engtizia nge ni ta ngai? Laisiak, Zadur, in hmel te phing pheng chu engtizia nge ni a? a lo ti nghal thuai a. Laisiaka chuan, Lalpa, kan tum leh kan beisei hauh loh thil kan tawng a ni, a han ti dam duam a. Lalngur vela chuan, Khawiah nge pasal tha van bawk a? Tia lo zawt let ve thungin Laisiaka chuan, Lalpa, ani zawng rawn haw tur a awm ve tawh lo. A ruang kan rawn tlansan ngawt pawh khan min chhunna vawng vawng asin. Mahse kan hun tawnin a zir si lo va. Khatia i pu zawnte khua atanga kan rawn let leh khan khawi khaw ram nge a nih tih pawh kan hriat loh rawn pal tlangin Lo mawng lui te zawh a kan kal liam chauh tih ah tlangval rualin min rawn um thut mai a. Pasal tha van bawk a ruahmanna angin kan tlan chhe ta a ni. Mahse kan che a fuh lo leh zel a, min hual bet ti tih ta mai a. Pasal tha van bawka'n silai mu leng vel a tawng fuh zui ta bawk nen kan tal buai zui ta a. Kan dinhmun kha pasal tha van bawka khan hrethiamin Amah tlanchhan mai turin min ti a, mahse keinin tlanchhan kan tum si lo. Chutah chuan rin loh tak maiin amah pasal tha van bawk a zawk chu a rawn che ta mai a. Kei leh Zadura hi silaia min tinin min tlanchhan loh chuan keimah ngei hian ka kap dawn cheu a ni. Tlan ula, khuaah kan Lalpa hnenah chinchang thlen ula, ka thisen phuba hi rawn la ngei ang cheu tia min chahin Silai nena min tin takah chuan tlan lo thei kan ni ta lo va, kan rawn tlan ta a ni. A ni pasal tha van bawkah erawh chu a thiante kan dam khaw chhuah a, khaw lama chinchang kan rawn thlen theihna turin a tang ral ta a ni e. Thui fe kan thlen hnuah. Ama hming a chhal lauh lauh thawm leh silai a hmet puak thawm kan hria a. Chu bak chu thawm dang engmah kan hre zui ta lo a ni, tiin a han kun deuh lap a. A thusawi chu a inphaman nalhin dawt muhlum sawi mah ni se, dawt sawi a ni ang tih han rin theihna tur a mitmeng leh a che ziah ah hmuh tur a awm lo reng reng. Zadura ngei pawh chuan a thianpa in chutiang a chawp leh chila dawt mam thlap a han sawi thei nghal mai chu mak a ti a ni ngei ang. A lo meng zau kawk mai a. A hmel hmaiah lal leh upa ten rinhlelhna an nei mai ang tih a hlauh avangin a thu kun zui ve leh ta daih a. Chutia han thu kun te chu an thianpa thihna avanga inthiam lo leh lungngai emaw tih tura a awm tlat avangin Lalngur vela chuan Zadura te thian dun chu a han en vang vang a. Chutah, A ni tak maw? Pasal tha van bawk a zawng. Pasal tha hming pu tlakin a nung a nih chu le. Eng pawh ni se la, in in lamah haw phawt mai teh u. Zan lamah erawh, zan reh ei kham ve leh lal inah in rawn chuang kai leh dawn nia, han ti dam thluamin. Zadura leh Laisiaka te pawh lal in atang chuan chhuak zuiin an in lam an pan zui ta nghal a. Pawna an chhuah hnu chuan Zadura chuan, Siaka, engtin nge maw khatiang thil kha sawi chhuahna chang i hriat zawk chu le? a han ti zawi sup a. Siaka chuan, Kan Lalpa zia i hria a, khatianga ka sawi mai loh chuan kan tan a fel lo zo dawn si a. A chang chuan dawt var han sawi te chu a pawi hleinem, lo ti ve thungin a ni reng lah tak a. Thil nih dan dik tak kha zawng sawi ni ngat se la, an Lalpa thinur tawngka chhuak an dawng sawng ngei ang. Mahse siak a zarah an him ta hram rih chu a ni e. Zanriah eikham chuan Chalchhuan khaw tlangval te chu Zawlbukah chuangkai tak takin chumi nia an khaw boruak leh an hun tawn mek chu an hre chiang bawk a. Zawlbuk chuangkai mek te pawh tumah chhuak darh lovin Lal ina chuangkai mek an lal leh upa te bakah Val upa leh pasal tha te thu leh hla ngai changin an thu ngawi thuap hlawm mai. Lal in lamah thung chuan Lal ngur vela chuan Lal ina chuangkai tura a koh chin te an kim tak hnu chuan Khaile kan kim thawkhat ta bawk a. Hei, kan pasal tha te, ka pu zawn te khaw lama ka tir ten kawng lakah tawhsual an rawn tawk hlauh mai a. Pasal tha van bawk a phei chuan thihna hial tawkin a rawn kir ve ta lo a nih hi. Chumi chungchangah chuan enge ngaihdan kan neih le? a han ti a. Laisiaka chuan a aw rawn thian nghal khak khakin, Lalpa, upa ho heti zat an awm lai a, keini a kara thu mumal pawh sawi thiam lo tur, a aw chhuah hmasa bera han tan chu ka inthlahrung khawp mai. Amaherawh chu, he thilah hian ngawi reng thei niin ka inhre lo va, za luatah lu em chhum suh tiin a ka ang hmasaah ka han tang mai dawn a ni. Pasal tha van bawk a te nena kan inzui dan leh inthla lova hei leh chen lo inzui tawh kan nih dan chu inhre vek a. Kha lam kha chu sawi ngaiah pawh ka ruat hran lo. Ka thian sabeng, ka ai hnah phah pui thihna hi kei chuan ngawi rengin ka en liam thei lova. Khaw lamah chinchang thlen ngei duh lovila chuan pasal tha van bawk a ruang bulah ka ruang a let ve ngei ang. Ka han sawi duh ber zawk chu Lal leh upa te zai ngai tak chungin kei chuan ka thian van bawk a thihna hi ka en liam thei lo va, a thisen hi a lo thlawn a luan tir lah ka phal hek lo. Tunah hian Lal leh upa te thu leh hla hian kan khaw tana tha zawk tur a ni e tiin van bawk a thihna mawhphurtu te hi ngawihsanin duh a nih pawhin engmah sawi theih ka nei lo. Amaherawh chu ka tih ve theih tawk a nih phawt chuan keimah pawhin ka thawk chhuak ang a. Pasal tha van bawk a nunna laksak tute khawmi leh sate thisen far khat tal ka chhuah ve hma chuan lungdamin mutmu ka tuah ngai lo vang. Chutiang tur chuan ka thawk chhuak ngei bawk ang, a rawn ti charh charh a. Chutia lai siakan tawngkam a rawn neih dan leh a thusawi kal hmang chuan lal leh upate rilru a hneh ngiang ni tur a ni. An lu an lo bu nghat nghat hlawm mai. Laisiaka'n a sawi tur ang te a sawi zawh hnu chuan upa pakhat rawn tawng zui ve nghalin, E Lalpa, kei chuan thu dang hla dang rawlhna chi ah pawh ka ngai ta lo ve. Kan pasal tha te lung a damna turin pasal tha van bawka nunna laksaktute khua ngei chu kan pasal tha te leh kan tlangval te hian pan rawh se, a rawn ti zui ve leh ta a. Chalchhuan lal leh upa te tan chuan an thu dawnsawnna ber pasal tha lai siaka tawngkam chuan a zir em a. Thu dang han hriat belhna tur leh thu dik hai lanna tur engmah awm chuang hek lo le. An ni lo dawnsawn dan leh an thu hriat atang chuan chutianga thutlukna han siam mai pawh chu thil ti awm tak a ni reng a ni. Chutianga lal leh upa te berin thutlukna an siam tak hnu chuan Laisiaka leh Zadura bakah Chalchhuan val upa pawh lal in atang chuan an chhuak zui ve leh ta a. Zawlbuk lamah chuang kaiin Zawlbuka an thu leh hla lo ngaichangtu Chalchhuan tlangval te hnenah chuan an thu dawnsawn chu an han hlan chhawng ve leh a. Chalchhuan val te pawh val upa thu angin Nikhat inbuatsaihna hun an neih hnuah Chawngpui khaw lam rawn pan turin an inbuatsaih ve dawn ta a ni. Hetiang a nih mek lai hian Dohranga te thian thum chuan Chalchhuan khua chu an rawn hnaih chilh viau tawh a. Duh ni ngat che, chumi zan ngei pawh chuan Chalchhuan khua chu an rawn chuangkai thei tur a ni a. Amaherawh chu Dohranga'n Zan in la la khua chuan kai ngawt pawh a tul rih lem lo ve. Kan hnungah Chawngpui tlangval tam zawkin min rawn zui hmel a. An ni lo ngai chang pahin muangchang deuh mah ila a pawi lo ve a tih avangin chawlh zai an rel zui ta zawk kha a ni a. Chumi zan chuan ral khat atanga Chalchhuan khaw hmu phak rengin chawlh zai an rel zui ta a ni. A tuk zing khua a var a, Chawngpui val te pawh hma lam pana rawn kal ve zelin Chalchhuan khaw tlangval te pawh zing tuk thuan ei hma atangin thirdeng pum lama chuangkai an inluh chhawk zut tawh a. Zing ni chhuakin a chhun hmasakna lai zawn luhka zen lo pho tang mek te leh Chemtata lungtat lo thut chilh mek te pawh an awm nawk mai hlawm a. Dohranga te thian thum pawh khua an hnaih chilh deuh tawh bawk a. Hmanhmawh vut vut lem lovin Chalchhuan khaw lam chu an rawn pan ve zel a. Ni in a van laizawl a la thlen hma deuhin Chalchhuan khaw dai lungdawh mual chu an rawn chuang kai fel der tawh mai. Lungdawh mual mawng hmun rem chin an thlen hnu chuan Dohranga chuan, Hetah hian hleian min lo nghak sela. Kan hnung lama rawn kal Chawngpui val te an rawn thleng a nih pawhin helai chin bak chu lo kal rih lo turin i lo hrilh dawn nia. Thangliana nen khua kan han bih hmasa zet ang e. Chumi hnu chuan kan rawn let leh ang a han tih chuan Hleithanga chuan a lu a lo bu nghat a. Tichuan Thangliana leh Dohranga chuan Chalchhuan khaw lam chu an pan zui ta a. Chhun khaw en lai a ni a, thingphur leh daivak te mitmei tawn fuh palh te pawh thil awm thei a ni tih a chiang a. Chuvang chuan Dohranga te thian dun pawh chuan mual dung zawh lovin kawrte kuam lam chu an zawh chho zar zar a. Kawrte khawro tui pawh a luan lohna chu zawh chho par parin kawrte hnarkin an chhuah chhoh fel meuh chuan Chalchhuan khawdai an chhuak dawn ruai chu a ni mai. Daia nu ho thingphur thawm te chu ral hla deuhah hriat tur awm mah se la, an bul hnaiah mihring thawm hriat tur a awm lem lo bawk a. Dohranga chuan, Ngawi teh Thanglian, khaw chhungah hian lut rawih mai teh ang. Khang Thangpui lo mantute khan mei engah chiang lo ruaia min hmu tih loh kha chu min hmu hman hauh lo va, eng ang hmel pu nge ka nih an hre hman hauhin ka ring lo. Ka puan ven erawh hi chu an hre chiang deuhin ka ring a. Mahse chu pawh puan na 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 te chu a in ang a tam a. Min ringhlel deuh a nih pawhin ringhlel satliah deuh mai mai bak an ni hauh lovang a han tih chuan Thangliana chuan chutia nang berin a him dawn nia i hriat te chuan khaw chhungah chuan lut ila a ni mai lo a lo ti ve mai bawk a. Dohranga chuan. Khaw chhunga kan luh dawn chuan silai leh kawl hnam hi kan dah tha ange. Chempui ka ak tho bawk a. Nang pawhin i silai kha helaiah hian dah tha ve rih la a tha ang, a han ti zui leh a. Dohranga chuan a kawl hnam leh a silai chu kawrte hnar kin a, bulpui kung lian zet mai kawrawng chhungah chuan a dah zui ta a. Thangliana pawhin a silai chu han dah zui ve in Chalchhuan khaw chhung dai lut tur chuan ngampa ang reng takin khaw lam chu an pan zui ta a. Chalchhuan khaw kulh kawngka zawn an thlen hnuah khaw chhungah chuan pen lut zuiin an hmel leh an hawi herah engmah danglamna a awm lem lo va. Ngampa taka khaw chhunga rawn lut khualpang zin satliah mai mai niin an lang. Lalmual lam pana an rawn chho lai te chu Chalchhuan tlangval te ngei pawh chuan an lo hmu ve bawk tak na a. Silai pawh keng lo, ipte pui thep ang reng tak ak a, an khaw chhung rawn dai lut mek te chu rinhlelh enah pawh an en bik lo va niang. Lalmual lam pana an kal mek chu an thlir liam zui ve mai a. Thangpui lo mantute zinga mi Laisiaka te inzawna an kal lai tak chuan Laisiaka chu Luka a fei tah hriam tur nen rawn chhuakin tah reuh lian vak lo leh fe a rawn hum chhuak a. Chutia an kawta mikhual tlangval pahnih rawn kal mek te chu a rawn hmu nghal chat mai bawk a. Dohranga pawhin Luka Laisiaka rawn chhuak phei chiah chu a lo hmu ve nghal zat a. Thangpui lo mantute zinga mi kha a ni tih a hai lo chiang khawp mai. Laisiaka te inzawnah chuan han ding chatin Laisiaka lam chu a han hawi a. Chutah, Thiana, kan rawn chuan kaina khua hi eng khua nge maw ni le? Hei, Lal in chuan kai kan tum a, a rem em ang chu maw? Zai ngai tak leh tawngkam hawihhawm zet hian a han ti a. Laisiaka chuan, Chalchhuan khua kan ni e. Engti tura rawn kal nge in nia? Bung deuh nghat a lo tiin Dohranga chu a melh ding deuh ngut a. Dohranga chuan, A, engti tur dang ni lo ve. Chhimphei lamah sawn kan chhungte tlawh a kal kan tum a. Mahse hei, kan khan zawh a fuh lo va. Kan bo ti tih ta mai si a. Khua kan rawn hmu hmasak berah kan rawn chuang kai tawp mai nih hi, a han tih chuan Laisiaka chuan Lal inah chuan han chuang kai rawh u, bul deuh nghut hian a lo ti leh a. Dohranga te thian dun pawh chu Lal in lam pan chuan an kal zui ve leh ta a. Lal kawt zawl an chuan kai hnuah Dohranga chuan kaiṭen chu han zawh chho zui nghalin Thangliana pawh chuan ngawi rengin a zui ve nghal thuai a. Luhka zawl atang chuan sum hmunah lut pheiin, Lalpa, Lal in kan rawn chuang kai dawn e. A rem emaw chu le, a han tih chuan inchhung lam atang chuan, E khai, rawn lut teh u, tiin an rawn chhawn thuai a. Dohranga te thian dun pawh chu Lal inah chuan an pen lut zui ta a. Chutia inchhunga mikhual tlangval pahnih lo lut mek te chu Chalchhuan Lal chuan chiang kek kawk a lo melhin, Khawi lam khual nge in nih? Engvanga Chalchhuan khaw rawn chuangkai nge in nih le? Han sawi teh u, a han tih chuan Dohranga chuan, Keldan khaw mi leh sa te kan ni a, Chhimphei lamah sawn kan u leh naute tlawh tum kan ni e. Mahse kan tum angin kan kal ta lo va, kawng lakah kan bo ta tlat mai si a. Kan vah kan vah hnuah Chalchhuan khawdai hi kan rawn chuang kai ta a ni, a han tih chuan Lalngur vela chuan, A ni tak maw? A nih chuan hei, khua pawh a la tlai chhe lem lo va. Ka khua cham intum nge kal pel intum zawk? a han ti leh a. Dohranga chuan, Kan rawn kal chhan dik tak sawi ta zawk ila. Chu chuan i khua kan cham leh cham loh chu a hril zawk awm e, han ti hmasa te tein. Chutah, i pasal tha pahnih te khan khua an rawn chuang kai ngei tawhin ka ring a. Chawngpui khaw nula mana ti luihna chal chhuan khaw lam hawi a rawn hruaitu te an ni. Khang mi pahnih te avanga he chal chhuan khua hi rawn chuang kai kan ni a. Kan mi duh te pahnih kha Kan kutah min pe ula. Chumi hnu chuan Chalchhuan khua hi kan kian san ang. Fiah fek fawka a han ti chu. A thusawi chu a fiahin a chiang tha kek kawk bawk a, hriat loh theih pawh a ni lo. Lalngur vela chu a meng zau nghal kawk mai. Chutah a tute chu nge maw in nia? Eng thu nge maw in sawi teh chai chu le? Ka lal in ngeiah thu te min pe in, he Chalchhuan khawmi leh sa te chungah hian rorel in tum a maw? A zah pawh in va zak lo ngai ve le. Tlangaupa, lal in atang hian chhuak la, khaw chhunga awm Chalchhuan tlangval zawng zawng va khawm rawh, a ti zui ta mai. Dohranga leh Thangliana erawh an thut dan ngaia la thu rengin Tlangaupa a chhuah rual chuan Dohranga chu a ding chhuak nghal zawk a. Lalngur vela chu pan hnai zui nghalin engtik laiin nge a chempui chu iptepui atangin a pawh chhuah hman tih pawh hriat a ni lo. A kutah a chempui chu lo hum reng tawhin Lalngur vela chu a chempui chuan a han tinchilh zui nghal rap mai a. Lalngur vela pawh a meng bial kawk kawk tawh mai. Dohranga chuan, Ka sawi anga i ti duh lo va nih chuan a nih nih kan ni tawh mai aniang chu. Tho rawh le, tiin a chempui hma hriam lama Lalngur vela nghawng chuk tuah chungin Lalngur vela chu a han pawt ding zui lawp a. Chumi hnu chuan Lal inpawn lama chhuak tur chuan a han nawr zui nghal a. Lalngur vela pawhin chutia hrawk hruia chuk tuah ni reng chunga at so chu thihna a ni dawn tih a hre chiang a ni ang e. Engmah sawi buai lovin Luhka lamah chuan a chhuak phei zui ve ta a. Chutia Luhka an va din chhuah lai chuan Chalchhuan khaw tlangval leh an khaw mi leh sa eng emaw zatin Lalmual chu an rawn chuang kai tawh a. An Lalpa Chempuia a hrawk a tin chunga khualval rawn chhuak an han hmuh chuan a ngaihna an hre lo tlang khawp mai. Thenkhatin silai an rawn lek chhuak nghal thung a. Mahse an Lalpa chu Dohranga kutah a awm miau mai a, tumah silai hmet per ngam erawh an awm lo. Chutah Dohranga chuan, Chalchhuan khaw mipui te u, ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla ang che u. Kan hnung liam ta maiah khan Chalchhuan pasal tha ten kan khaw nula manin a duh lo chung an hruai lui a. Chung mite zinga pakhat erawh chuan nun a chan ta thung a. Khang tlangval pahnih, kan khaw nula rutute kha kan kutah min hlan ula. Buaina dang siam lovin inkhua hi kan chhuahsan nghal ang. Amah erawh chu, kan duh leh kan beisei ti hlawhtling duh lova, kan mi duhte kan kutah min pe lova nih chuan, he Chalchhuan khaw pan hian kan rawn thawk chhuak leh ngei ang. Kan khaw nula awm tha hle hle lai ral mana in tlangval ten an man ngawt man chu in hmu ngei bawk ang. Chiang fek fawk hian a han ti a. A tawngkam han chhak chhuah dan chuan thil awmzia pawh a ti chiang viau mai a. A sawi ang takin Chawngpui val ten Chalchhuan khua an chuang kai leh ngei dawn a ni tih pawh a rinzawn theih nghal mai. Laisiaka chu inti pasal tha zetin Lalmual zawl zau laiah chuan a rawn pen chhuak a. Chutah, a tute phiangsen nge maw in nia? Mipa fa ka ni e in ti ve a nih chuan kan Lalpa hnunga biru lo khan rawn pen chhuak ula. Mipa leh mipa chu Lalmual zawlah hian sawm buah khawpin i lo insat ang u hmiang, a rawn ti fiak ve ta thak mai le. Dohranga chuan Laisiak a rawn pen chhuak lai chu lo en rengin chutia a rawn tawng chhuah hnu lawk chuan, Nang kha a ni maw? Bak leng a tlan chhe ta kha. In thianpa nghawng ka tan lai a, mahni nun chhan him tuma mei kaw a tlan chhia kha. Tunah chuan i lam tang an tam ta deuhin i hria a, i rawl pawh i ti ring ngam ve ta deuh a ni maw? A rawn ti zui ve nghal zat mai a. Dohranga tawngkam chuan Lalngur Vela leh Laisiaka thusawi lo dawngsawng tawh. Chalchhuan tlangval te chu a deng deuh dat a ni tih an hawi her atang chuan a chiang reng mai. Dohranga thusawi leh Laisiaka thusawi an lo ngaihthlak tawh kha a inpersan em bawk a tin a ni. Laisiaka pawh chuan a dawt sawi hai lanin a awm a ni tih a hria a. Amaherawhchu, chutiang dinhmunah chuan Chalchhuan khawmi leh sa tawh phawt chuan a lam an tang zawk dawn tho tho a ni tih a hai bik lo. Chutah, khatia dawt sawi a rak rak lo khan Lalmualah hian rawn chhuk rawh. Tumah an inrawlh lo vang a, kei leh nang chiah kan inhmachhawn ang, a rawn ti fiak ve leh thak a. Dohranga chuan insum hun a ni tih a hre chiang a, Laisiaka chu hlauhna chhe te mah a nei lo. Chuti chung chuan thil a fel lo zawk dawn a ni tih a hriat chian em avangin Lalmual lama pen chhuah erawh a tum hauh lo thung. Chutah Dohranga chuan, I duhah i chak a nih phawt chuan kan la intawng ngei ang. Tunah erawh chuan khua kan chhuahsan a rih dawn a. Lo in ring ang che u. Chalchhuan khua hi kan la rawn chuang kai leh ngei dawn a nia. In lalpa erawh hi chu kawtchhuah lungdawh thleng kan hruai dawn a. Tuma in lalmual atang hian min rawn zui chhuak hlek suh ang che u. Kawng min lo kian ula, tawlh hla rawh u. Kan thu in awih lo emaw, a luhlul zawng emaw a khawsa in awm a nih chuan in lalpa hrawkhrui hi ka zai hreh reng reng lo va nia tih pahin Lalngur vela nghawnga a chuk tuah a chem chu a han ti che zeuh a. Lalngur vela chu a ṭe nghal thawt mai. A hrawk a chempui chuk tuah sa a han za zawr mai chu a nuam fahran lo ve bawk em a ni. Dohranga chuan zai tak tak a tum lem lo va. Amaherawh chu Chalchhuan tlangval ten luhlul an chhuah lohna tura han vauna atan erawh an lalpa ngei chu a tha dawn a ni tih hriain a vun kak tawk lek, thi ser ser tawk lekin Lalngur vela nghawngah chuan a lo zai lo ni. A hrawk vun thip vang vang leh rawn thi tiam tiam chuan Lalngur vela chu a ti zam nasa mai a. Kiang rawh u, kawng lo kian rawh u, tia han au that thatin chutia an lalpa ber a han au tak hnuah chuan Chalchhuan valte chu an tawlh kiang zui ta duak duak a. Chumi hnuah Dohranga chuan Lalngur vela chu han nawr datin Kaitenah chuan an chhuk thla zui ta a. An hnungah Thangliana chuan zui ve nghal zatin Lalngur vela chu khua tang chuan an chhuahpui ta a ni. Laisiaka leh Chalchhuan tlangval te chuan Lalmual atangin an lalpa khualval pahnih ten an hruai chhuak lai chu an thlir thap mai hlawm a. An tan chet han lak ngam chi lah a ni der si lo. Khualval pahnih te hawi her leh chet phung atang khan an thu zawm lova chet an thawh vaih chuan an lalpa chu kut an thlak duh tak tak dawn nia a lan tlat avangin kulh kawngka an chhuah thleng chuan lalmual atangin an lo thlir thuap ringawt mai a ni. Dohranga chuan Lalngur vela chu chhawm zelin khua atanga an chhuah hnu chuan Thangliana chu a han mitmei zauh a. Thangliana pawh chuan lo hrethiam maiin an hriam an thuh rukna lamah chuan a pen san zui ta a. Dohranga erawhin Lalngur vela chu kawtchhuah lungdawh lamah kalpuiin lungdawh an chuan kai hnu chuan Dohranga chuan, Khaile, tunah chuan i kir leh thei tawh ang. Ka sawi tawh ang khan lo in ring ang che u. Chawngpui val ten Chalchhuan khua hi kan rawn chuang kai ngei dawn a. Kan mi leh sa, kan khaw nula, Ralmana i pasal tha ten an rawn man ngawt kha. Ka nupui ni mai tur a ni a. Khatianga mi awm tha hle hle lai, hlauhlawp leh mang anga in rawn siam man chu in hmu ngei tur a ni, tiin Lalngur vela chu a chhuah zui ta a. Lalngur vela khaw lam pana a kal tuang tuang lai chuan Dohranga chuan lungdawh mual chu zawh thlain Thanglianan a rawn pan tur kawrte lamah chuan a kai phei a. Kawrte dungah reilote a din hnu chuan Thangliana pawh chu a rawn lang zui ve nghal thuai a. Dohranga kawl hnam leh silai a pek fel hnu chuan kawrte dung bawk chu zawh let lehin Hleithangan a lo nghahna hmun an zuk thlen hnu chuan Dohranga chuan, Hleia, kan thiante thawm i hre phak tawh em? tiin a han zawt a. Hleithanga chuan, Thawm engmah ka la hre lo. An la hla deuh a niang, a han tih chuan Dohranga chuan, Engpawh ni se, Eng thil nge thleng dawn kan hre rih lo va, khaw hnaih lutuk a awm hi a tha lo ve. Ral lehlamah sawn kai leh phawt teh ang u, a han tih chuan ral lehlamah chuan an kai phei zui leh ta a. Tlangdung hmun rem china an kai chhoh hnu chuan Dohranga chuan, Heta tang hian chinchang ngai chang ila, chawl rih teh ang u, a han tih leh takah chuan Tlangdunga hmawng kir kung lawn remchang fe ah chuan an chuang kai zui ta a ni. A lehlam zawng tak a han ngaihtuah chuan Dohranga'n ruahmanna a han siam dan leh khua an han thawng hmasa ngawt mai kha a at thlak riau hian a lang a. Chalchhuan khua chu luhchhuah an tum a nih hrim hrim chuan thawm dang nei hmasa lem lova luhchhuah mai thei a nih laiin an chet thawh dan khan Chalchhuan khua chu inralring turin an hrilh hmasa hi a ni deuh ber zawk a. Mahse chu Dohranga duh dan a ni zawk tlat thung. Hmawngkir kunga an lawt hnu chuan duh ni ila chuan a ruk tein khua hi hnaih chilin an inring lo lai kan duh ang tawkin kan luh chhuah thei ngei ang mawle. Amaherawh chu mi inring lo lai A chhan mumal pawh an hriat loh tura khaw han luh chhuah ngawt ai chuan tikhan a chhan hre chung leh inralring tura hun an neih hnuah an khaw luh chhuah kha a tha zawk. Chu lo rengah lung pawh a dam zawk ang a han ti char char a. A pute ze bulpui leh an rilru sukthlek kha Dohranga chuan a la pu nghet hle a ni tih a tawngkam atang chuan a chiang reng mai. Dokhara, Dokhuma leh a pa Hrangvunga pawh telin pasal tha huaisen, an hma ding lak a tlawm nei ngai hauh lo an ni chung khan mi inring lo lai va tawngpawng beih ngawt emaw, ka chung nung zawk e tih vang ngawtin mi chungah u chuak taka thathaw leh hriam lek an nei ngai lo va. Chutia hnekin zahngaihna lantir a. An hma dingte nunna zuah dan kawng zawng thin mi an ni zawk. A theih phawt chuan an hma dinga hriam lektute ngei ngei pawh nungdam a chhuahin chumi avanga buaina an tawh let tak tum lah a awm fo bawk a. Chutiang zia chu Dohranga pawh chuan a rawn than len puiin an ni lamin a chhan dik tak pawh an hriat loh leh a rin pawh an inrin hman ve hma hauh a. Chalchhuan khua luh chhuah ngawt ai chuan inrinna hun siam sak zet a, chumi hnua chawngpui valte chet chhuah chu a duh dan zawk a ni. Tlangdung hmun rem chinah eng emaw chen an thut vang vang hnu chuan Dohranga chuan, Ehiau, ka rin aiin kan chalchhuan valte chu an rawn che chhuak hma dawn tlat mai ka ti. Lungdawh mual dung zawhin mi eng emaw zat an rawn kal tlat mai tiin A beng a han dawh vang vang a. Hleithanga leh Thangliana pawh chuan an beng han dawh ve ngialin Chalchhuan tlangval te thawm awm ang erawh an hre ve hauh lo thung. Mahse Dohranga'n hetianga tawngkam a neih tawh hi chuan dawt a sawi ngai lo va ni tih an hre chiang tawh a. Zawhna engmah an zawt lem lo thung. Hmuamda vel a liam leh tawh ang tihah chuan lungdawh mual dung Mual mawng lam hawi zawnga thawm rawn ri thla han han chu Thangliana te pahnih pawh chuan an hre zui ve ta a. Thangliana chuan, Nohrang, engtiangin nge chet kan lak dawn le? An thawm han ngaihthlak chuan an tam fe reuh dawn niin a lang tlat mai ka ti, a han tih chuan Nohranga chuan, An khaw tlangval zawng zawng an rawn thawk chhuak ngei a nih ka ring. Eng pawh ni se, kan thiante he lam pana rawn kal mek te nen kan intawh hma chuan let vang vang ila a tha in ka ring e, a han ti a. An thian thum chuan hmawng kung atang chuan chhuk zung zungin mual dungah bawk chuan an let zui leh ta a. Mual dung hmun rem chin zawh liamin ral lehlamah an kai phei a. Ral lehlam tlang dung an kai fel hnu chuan ni pawh khawthlang lam hawia her tan mekin Behliang mun hun a la thleng lo deuh ang tihah chuan Dohranga bawk chuan kan thiante pawh an lo hnai ta e a han ti leh sup a. Tichuan mual mawng lam hawi zawnga liam thla zui leh par parin Mual mawng hmun rem chin a lui lian vak lo. Thal va ek charah phei chuan a tui pawh a kang chat riak ruak thin ang tih rin theih tur. Lui kuang pawh zau lem lo chu an zuk thleng a. Lui kam tawn tawnah chuan ka chat leh pingpih bakah. Tuipui sut hlah ṭo cham dulin a khat tawkin rairuang hung lian fe fe a ṭo buk laih mai bawk a. Chulai luikam an thlen thlak mek lai chuan luikam lehlam atangin Chawngpui valte pawh luikuamah chuan rawn lang tan ve mekin Dohranga te pathumin lui an kan phei hnu chuan Chawngpui valte hnenah thil awm dan chu an han sawi nghal zung zung a. Val upa Lairuma chuan, Chu, Chalchhuan ho chuan an rawn um cheu a ni maw? a han tih chuan Dohranga chuan, Min um satliah mai pawh ni lovin kan khawthleng rawk a rawn kal tum an ni ngeiin ka ring, a han ti a. Val upa Lairuma chuan, Chuti a nih zawngin helai hmunah hian lo nghak ila, a tul a nih leh kan lo sai thlu nghauh nghauh mai a niang chu, a han ti ve leh a. Val upa Lairuma ruahman ang chuan Chawngpui valte chu an khaw lam hnaih luite kamrai ruang leh tuipui sut hlah phenah chuan an thu pil zui ta diak a. Vaibel bank khat zuk chhung awm vel zet a liam hman tawh ang tihah chuan lui kuam lamah chuan thawm a rawn awm zui ta ngei mai le. An chhak tlang dung hmun rem atanga lui kuam lam pana rawn kal ri thla han han thawm chu Chawngpui valte chuan an lo ngaichang thap a. Tlang dung atanga lui kuam lam hawia thawm a rawn inzawm sei dan atangin an awmna lam hawia mual dung a rawn chhuk thla mek te chu an tam thawkhat hle a ni tih pawh a chiang reng mai. Khatia Chalchhuan lal ngur vela khaw chhunga a luh leh hnu khan Dohmun tlangval zawng zawng hnenah chuan an mikhual Khatianga lal in atanga tham lo zet a hruai chhuak tute kha um zui a, an lu tan sak tur leh an khua thlenga luh chhuah turin a khaw tlangval te chu a rawn tir chhuak hi a lo ni. Chalchhuan tlangval ral kai chin tawh phawt chu rawn thawk chhuakin a tam pawh an tam ang reng khawp mai. Lui kuam lam pan chuan an rawn hnai zel a. Lui kam lehlama pingpih kung buk luai chu rawn che phei dat datin A hnu lawkah Chalchhuan pasal tha te zinga mi Zadura chu a rawn lang hmasa ber a. Lui kam zawlah chuan rawn chhuak thlain a hnung lama mite ngaichang pa a ni tih hriat tak hian a hawi let zauh zauh a. Rei lo teah Chalchhuan tlangval eng emaw zat chu rawn lang zui ve nghalin lui kam a rawn thleng chin ngawt pawh sawmnga chuang zan an ni tawh ang tihah chuan Dohranga chu a bih rukna hmun atanga rawn ding chhuak thutin, E khai, Chalchhuan valte u, in rawn thleng tawh a maw? Kan lo ngaichang rei tawh viau cheu asin, a rawn tih riah chuan Chalchhuan tlangvalte chuan Dohranga awmna lam chu an rawn hawi rual thawt a. Awle, tikhan Bungza leh pahnihna chu a lo tawp leh ta a. Bungza leh pathumna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.